voin hi September ni somni panni sang ni somni panga thotan ni ania video masalama khan sazu puang wangin I thanglai lung lo neya ei zong te tan har sana tam tak kan athen meka kami chungchang video kan ron da to atang khan enga mo share fe du nei te kan om thino kan oma wangin tingen video kan siam le lockdown ani khoi takin min lo ngai thak saka min lo influence sak le turing kan ani som ani tin subscribe chungchang te I like te comment chungchang te po hi ka in som view lem lova achan po I hei chu puitling vek to kan nia hen te hi chu wang chuan a kan en du zong alo ni chung kan subscribe mai thina kan like mai thina midang in NVC kan du chu kan share sak mai thina khateng khan kan du thanna nia mi du thanna va control view po kha kan tumber ani lem lova wang chuan ka video te hi min lo en saka min lo like sak thin tu te ten min lo subscribe to tu te chunga lom thu kan an sei ani ole thanglai lung khuwa hi Saitual district aw mani a ma chon Aizawl district om thin kan ni a Saitual district lo pian khan Saitual district a omin Saitual atanga maram pan hian kilometer somliom kan ni tin thanglai lung khuwa a hian in zani borvel ni ka in chhal ve ngam chautana tengvel chu ni a mishing poi sang khazani borvel chengmek ang kan ni a kan ezon bulpui ber chu lo nei ani tin sarkar na thokte po omve ma sela hei hi chu kan tam tham lova lo nei a ezon hi kan na bulpui ber kan ezon na ber alani ri ani ti chuan kumina hian lo nei zongjong inziak lu zongjong khami zasom ni borvel kan ni a ti chuan kan bu chin hi atlang puin chhortui bu te ani a na khosang sanga hian bu ming sela hin anglawa chhortui bu kan ti mai hi chhortui khuwa mi kan lak lu ani te khan kan lak lu na ming ang te la lu tu ming ang te kan phua mai thina bu pui kan ti October tha lei holvel tanga November tha lei holvel theng seng ang chi kha ani bu pui ani tin tharang ching hi in ni khat chu anom ve an seng mek boka tengvel chu ni a tin marcha hi thanglai lung lo nei to a chuan athat rolber kum ani hialang teng chu ni a in tin lo nei a piang te lo tina hian bu le marcha hi atha em maya akunga chuan kan lom em a min ti hlim em ani tin amai ro chu kumin hi thanglai lung lo nei na hi khoral kan ti maya kan kho ep chi mom rang kham hnuai ani a chuta chuan ruat tui kumin hi atam em me kan shevenga ruat tui tam em kum ania tin chu wangte po chu niang thanglai lung thlo maya har em me anim zung maya kan tul em maya kumin chu hlo thlo hun June atanga September thleng hian olen po nei man manglovin kumdang zong ain kan thok rimin olen po kan nei man meu lawani bule marcha lo thabok nen thokrim viau maila beisen sang tak nen phur takin kan thoka ma se July tha atang khan saju pen kan don fo sen te fang ma sen te anron se chho tana ten khan July tha de tang to khan saju hi aron om chawa August is tha anlon kai chho meu khachuan saju kong hi abel hle to ani kumdang anga pol tlak bu seng zo a ve thang kan kam thin ang hun lai ang mai khan akong le akwa hi abelin anum to mai ni ti chuan kan thlai te an ei chhotana ve mim te kanin chu ani de ber tan ani teng chu ni a alo re to khop maya apuan taka hi chu tun hnai mi puang ani lowa kumdang ai chuan an ma shima komini saju an tam ma em ani tun kuma kanan in chut me chon tuna saju kan tha to zongjong hi sang khazali borvel ani to a saju hi sang khazali borvel kan that to a tin mi pakhat hian zon khata som ni deu zel hi chu kan that ang vel ani khuwa athata atheng tho that chuan tin ruwa tui tam hi kan tan chuan mal som na alani khop maya tin bu tan po al tha em a ruwa tui tam hi ama chu ti rual chuan saju po hi an ngal lo pha ve deu ni te pona shiata chu wang chu hen te po kan van ne tur te po alani ma na le amai ro chu tu na hian in thum hi seng tur nei mi lovin buban abi takin buban seng tur nei mi lovin teng khan an hun an mang mek bok ani tin buban hi
senga hun chho mai do na kar le lama phai chon bun me thei to turania chu tiang kara chuan sazu in an suat saka sazu suadan hi tuna hi chuan se pheu ang ten ala langa se tam tak po om to na chungin tuna seng tur nei me lo kan ti te hi in rini zan le chol ni zan ti bor vela lo chet na zan khat thil thuwa ani chu ten chuan mangvek ang chi kha ani ama khop maya sazu te hian eng tiang takin nge an lo khoi an la khoi lai te chu mu hara chu wang chuan hi hetiang bu seng tur nei lo bu ban seng tur nei lo kan ti te po hi zan khat thil thuwa mangvek ani chu tiang chu kan din mun ani a chu wang chuan thanglai lung lo nei mi te kan ma bak hi athim hle ni te pon kan ria a kan hu phur tak zeta bu pui an vui chawa an ke chautana chhun zan kan tiang mai khan a chhuna zan hian an ke in an vui chho mol mol to lai ani a chung lai kara tiang tak mai hian sazu an ron ngal chho le mai si abu ban po te kamin ei sak chuan kan bu pui po hi him bik tura hian kan ngai viau lo ani ama ero chu engkim ti thei pathian oma ani engkim a rel fel vekanga kan chon to kalung o ero kan tum angai thunga tuti rual chuan heng kan bu kan sing mabak kan nei mabak te hi him sham se kan du hle maya tiang chuan hun har satak kan tong me kani thanglai lung hian dram kan mabak mayang ti te po hi kan hlau tak zeta hetianga kan ei bel ber kan bu le thlai te hetianga min suat sak vek ani chuan kan mabak chu a eng viau lo ni ti ero min shet pui kan ringa chuwang chuan kumina kan bu thar hi nakum september thleng'a kan ei chuan kham kan thar kan tiang khani maya chuwang chuan ni kuma kan thar te kan ei zo chhotan ani deuh der boxi a chuwang chuan heng kan bu kan in nga na kan nga na ngoi hi zan khat thil tu a chhevek thei anita a hopur oma kan mabak te hopurom em ani chuwang chuan thanglai lung mi puitan chau lo po youtube lama te po kan lo en to kan sei to ang khan kumina sazu roching tam wanga sazu ron puang awanga har sana to zong tan in tong trai sak to na kan bu le bal te him taka kan le theina khan kan in tong trai sak ton hi kan mamo tlang tak zet ani tin sazu chungchanga hian kumina sazu ron puang waka hi tam sazu kan ti ang chi tak tak e ang chi ang kha mu tur an lawang khop maya pol zu kan ti ang mai i pol tlaka kan o thin kan ei teu ang thin khati ang che kha ani a pani khat chu e adum vek sazu dum vek e kan han ro po a thau na nei mi alo e muina nei mi alo lian taksi he hi chu ton to ani a tiang ni lo chu i tam zu kan ti ang chi rimin sen thur ang chi te po hi mu tur an lawanga i tunak sazu kan mu tamber hi chu pol zu kan ti ang chi kha nge dulwar deuh ang chi khateng deuh hlir kha nia an thau em maya ro te po uluk angaya video masala ma kan lo en to ang khan sazu te hi an thau in athan chu veimim ei an ni awang hian an thau em ani tuna hian veimim i kung rei kan ti afawang veimim kan ti ang chi hi alom niala heng hi an tlan meka engma sengtlak om lova sazu e ta na da top ani to a hemi kan da top sazu e ta na kan da hi an ei zo huna chuan an mabak chu e bu ani tuna bu ei kan ti tam tak po hi veimim om to lo na mun te ani deuh tlang pui awang hian i kan mabak chu veimim rem huna chuan sazu in min se sak mai hi a hlo thon om ta em mai ni tuntum sazu hi ama khop maya e tur kan cha khotlangin voi ni kan cha to a tur han eya hi kan tur cha an ei zo vek han ti turi awang khop me tur hi an shem em maya hela hi a boi thlang na pakhat ania a ti rem dan po hi thilwang takani chuwang chuan a tianga thlolai kala vok hlum emo per hlum emo mai hi kan ti thei tok ani ri mai boxia ka channel enthin tu tam tak te chuan in hria thiam vek te po kan ringa a hri om zia le kan hmaba kan an thlir ngam lo zia te chu e min hria thiam pui vek kan ringa chuti rual chuan pathian engkim ti thei kan neya chuwang chuan ahun taka pathianin na tho chu aron lang mai tura kan ngaya fakla siam tu po in engpo chan do nila ka vui lawang ati ang khan engpo kanin nga na khowela kanin nga na te hi chu engma ani lo zia hi alang chiang tul zel mai si a chuwang chuan pathiana in ngat tlatila ti chuan anin
ahun taka ei tur kan mo tok te chu min pe zel do dani chu wangin thanglai lung mi pui tan po ka le heng ka chan lo en tu te tan po aniang tin khodang danga thing tam wanga sazupuang wanga tuar mek zong zong te pon hei hi kan hriat tla ta na tha hle in ka hria a heng kan hriam na te kan tot na te kan lung ngai na te hi mal som na dang lam tak alo ni le thin ani ti hi i hre u kui hmuem sa zu ku he ta hi ku ku tin hmuem ku lai pahnih hei lai pahnih hei pahnih ro lok la volo ngan lai tui don ku sa zu hei a thao don ku chu he đây rong kal bok he đây phan tổng hi gì không hề lại mi thật hình muem của ấy miel miel này so miel này so muem học vuông là keng lò nó có vuông là cần là lúc này thịt ta vì phá chảy hiệt này ăn nú nỉ hi không cần lẽ mèng cần tụt tông mèng à đây tụt đó hay dar car khát cần lại to chu van chuan cần tụt tông tông mèng good night in the vine một tuổi mang trả về cổ lên